mitin hian kan du emo du lo emo ahma emo atlai emo kan tura tho ani kan seng thin mangai na wanga thinlung hliam Linley chuan a chungril nat na zong pai bo tumin elisi lem moi tak main akera chumi hnuwa a chakna po level 7 a en hlang kai hialani tuna chuan win mesani angin Linley hi engemaw chen a thlok thei to dona level 7 an ni hian mes rawa hian win mes te chau an thlok thei ani ti chuan Linley chu a thian pathum te nen an in mukhom le a Magical Beast Mountain Range a let le adu awangin amilem ker enkol tur chon a thian te chu a cha a thian te chon uluk taka an lo enkol tur thu an thilani atok aloni chuan Linley chu Magical Beast Mountain Range a Blue Heart Grass khalak tumin akalta a level 7 mace ani to baka Indomie level 4 warrior ani na mangin Linley chuan Blue Heart Grass chu a hmu thei ngei ain ring tlatani reivak lawa ahma a Blue Heart Grass alo hmu to na hmun chu a thleng le ta a ma se sakol tam takten anron bele tlat mai sakol ten ron ti boima se Linley hi level 7 mace ani to awangin ol sam takin chung sakol te chu a bele ta reivak lawa a thatta vekani van doi thla takin tu hnaya vur tlana sataka wang hian an Blue Heart Grass mu chu alo voi vek to a ma se grandpa doring chuan Linley hnena hetiang huna alo thang lian to ani chuan mun danga po adanga om trek ngeyang ti in a hrila Linley chuan athu sei chu ringin azong ta anzon fe hnu chuan Blue Heart Grass omna chu an fu le tangeya tun truma chuan alo tam hle a ma se Magical Beast chak le la om tak takin an lo veng tlat alo ni chungchinga chuan dinosaur lian pui le level 8 Flying Dragon pathum lai an telani bebe chuan a chakna le speed mangin Blue Heart Grass pakha chu lak ru ka tuma ma se Linley chuan lo dangin ro hun na fingzok a siam ta a bebe chuan sakol te chu alo ti boyanga chumi chung chuan anin alo la don ani Linley ro man na ang chuan bebe chuan sakol te chu ati boy ta a an ro man na chuan na a thok thakher mai dragon le dinosaur te chuan bebe chuan na samaya ma se an man theilo Linley le bebe chuan chu Magical Beast te chu mi a ang main an siam derani Linley chuan Blue Heart Grass omna chu chaktaka panin pakhat chu ala theita a atlan chiat pa hian Linley chu thiam takin athlok kwal zara sakol te chuan hmuin ron attack ma se a speed a thatto ema wangin an attack fu hlei theilo ma se engtiang point lo bum sel thei ma se atopa chuan mei pui hlom tak hian aron suta a puk chung hun khokrok taka chuan athlata ani atira chuan Linley chuan a him to mei don emo atia ma se puk chunga chuan sakol hlom takin an lo muak zok renga lo ni chuta chuan Violet Grizzly Bear lian pui le Saint Devil Dragon te chu na sa takin an lo in pe me ka lo ni a an pani hian Saint Level Magical Beast ve an ni grandpa doring chu a hlau thong ha hlea Linley chu tlan bo ngal turin na hrila ma se chhuana chu puk chunga omani awangin Linley chuan chung sakal hlom tak pani chu apal tang ma sak hrim ngai tlat si ani atirlama chuan Violet Grizzly Bear chuan a beina hlom tak mang chuan dragon ne na anin beina chu a thunun viawa ma se rong tak main Saint Level Dragon chuan a darkness domain chu aron ti chuak thuta chu chuan lai hun om zong te khomu chu ati toy veka Linley po chu chuan a chok boy te dani bear chuan engma hmu thei tak lo wangin Saint Level Dragon chuan rong takin hena a chang chho tana ma se Violet Grizzly Bear chuan tloma du lova chu domain chu chhuah sanin darkness domain chu ati sia engkim chu ati fia le ta ani
Linley chuan chu tiang hun rem chang chu in chuan na lampan chuan atlan ngal hlok van doi thak takin anin beina chuan puk chung chu na sa takin a tinghing dura Linley hian be chu mun hima da man ma se ama chu sen level monster pani te ma tak chu a thata zo kani Violet Grizzly Bear chuan mishinga mu vele Linley chu be atum ngala e atum tamaya ma se ama ang bokin be chuan apu chu a phatsan du lova chan chual tumin aron in lan le ta ani chuti lai tak chuan sen level dragon chuan bear ril rupeng lai chu rem changa lai na sa takin aron be zuya vani thak takin chu chuan Linley chu tlan chuan na hun thatak dang a pele ta ani chuti lai chuan Violet Grizzly Bear le dragon chu na sa zokin anin be lia ma se bear fing le chak tak chuan Linley chu tlan bautir atum lo bur sen level dragon ar dragon ne na anin be mek lai po chuan Linley kong chu dan tumin a be pa reng ani atopa chuan Violet Grizzly Bear chu sen level dragon chuan amit pakhat aron ker chhuwa saka chu beina chuan anin beina borok chu aron thak tanglam ta fek ani din hun thajo ka ding mek bear chuan advantage te zongjong chu a hlo ngal veka he dragon hi lein hnuai a polutin akal kwal zungzung theya chumi mang chuan rang tak main bear chu a bei zui le ngata atopa chuan Violet Grizzly Bear chu a hne tange nge ani ma se sen level dragon chuan Linley chu alo la tang reng ti a mu chuan alama hoya hunrei tak chung mishing sa alo ei to lo thu chu asoi cher mai du than tur danga nei lo wangin Linley chuan tan chet ain ma chhona tum ta zoka dragon taksa lian taka chuan liam lian taka oma chu wang chuan be nen chuan chulai mun a weak spot tak chu target turin an thok dun ta ani atira chuan an strategy chuan na a thok thakher mai dragon chu an nor na hlea ma se sen level dragon chu a chak ma ani chen mak tak ati chuak theya chu chen chuan Linley chu asu fu ta tlat mai Linley chu lunga na takin ain so dota leya atla zui chu alo mu chuan be chuan hoisin takin apu hum him turin aron che chuak le ngala ma se ani po chu na taka attack zui ni in azal nga der Linley chu aril ru a boy hlea chu ta thil hlom tak dang alo thleng zui le Gate of Hell shem hun kong khar hlom tak chu aron in honga Violet Grizzly Bear tharau chu a Hebrew ta ani he Gate of Hell hi malai shem hun forbidden magic ne na in zom khovel sang in kar in kalpona ania kong khara in honve le chuan shem hun lamatangin ron beitu chaktak lo thleng hal mai theidin huna anting ta ani po chu athidon ti ai shet me chuan sen level dragon po chuan Linley chu thi pui shama shwaitel venge tumta ma se Linley chuan thi adu big lo theitop chuina belet le ta ma se an chakna inkar chu azaw ma ani chu ta ze chuan Linley ril ru hliam le rumna chu aron puak chuak thuta ama le ama po ain thunun theitalo hialani be ne na shom man lo ton to zong te kha rengin thin urna na sa taknen a belet le tangata dragon taksa chu akeu honga achunga chuan rutin a magic core chu lak sak atumta ani Linley chuan dragon magic core hi absorb thayani chuan dragon chakna chu atak niam pha don ti a hria arwa manna chu a hlotling tangeya sen level dragon chu atu ta hnoka ma se magic core chunga thil ti thena energy chaktak om chuan Linley taksa chu chungna matangin aron ti chhejui ngala dragon chu alo nui suka Linley taksa hian energy chakna na salut tukhi atwar thainga lowang ti in a hrila beidong rutak Linley chuan an thla tu baruklan te record thuziak chu a hrechuak thuta baruklan member te hian dragon thisenemo dragon power emo an absorb hian an dragon blood chu an ti har theiti tarlan ania ma se a hlom hlea an taksa chu apuak darin an thi pha thei hialani vani thak takin chu thuziak boka chuan blue heart grass hian chu pu dar theina chu nasa takin alo veng thei ti a hrebok grandpa dowring chuan ran takin Linley chu blue heart grass chu ei ngal turin aron hril chuka blue heart grass ei zo nu chuan Linley chuan
Lotling takin dragon thil ti thena nasa takchu ataksa chunga hi blue ta dragon tharau rondo le tumtu po chu athunun vek theita ani Linley taksa chu mihring chanve dragon chanve angin aroi thak danglam ta thuta Baruklana legendary dragon blood warrior chu atopa chuan aron har chuak tange nge ani chuti lai po chuan sen level dragon chuan tlomala du lova atop na nasa takin voi khadron bele atumani mase strike na tak voi khat chau mangin Linley chuan alo that tamak maya chumhinua chuan dragon tharau chu gate of hell chunga chuan hruai lu ani vele ta Reivak lo nuwa bebe lo har chuan Linley chu aron kai thova maktak main an pahni chuan kha boine lakatang khan an lo dam chuak ta reng mai grandpa doring chu alom hlea a hrilhai hle bok a chan chu sadomas ve mania an lo hriat bebe kha thi na thlen thei hial khopa hlom dragon attack na laka khan engting nge alo dam chuwa theizo te chu angai tua atopa thudik chu alo langta ani bebe chu sadomas pa ngai alo ni mi alo ama hi god devouring red alo ni renga magical beast singa chuan atlem berle hlom ber polani bebe chuan engma ti anei lo ti asoya dragon thatu chu dragon blood warrior form om Linley nge kha ani ti asai Linley chuan atopa chuan a dragon blood power chu hloling takin ati har ti ashe chuak le ta chumi atang chuan thon thua an lo sei thin legendary dragon blood warrior kha alo ni ta ani ma se chu in khak danglam na transformation chuan taksa chakna energy na sa taka ei heu thunga grandpa doring chuan level 9 a thlen ma chuan he thil ti thena hi mang follow turin ati ngala chuti lo chu ataksa chunglam ati chena sa thei hle ani chuti lai tak chuan puk chung khorok taka chuan crystal lian pui mai aron chuak lol maya chumi chunga chuan Linley chuan magic formation maktak amu chuak bok grandpa doring po chuan makati hlea he magic formation hi khovel dangte atanga lo chuak ani thua hrilhfiah ta chumi nu revak lawa chuan staircase pakhat alo langa chuta chuan khandai chak tak le makdang lam tak mai shamhun lalram atanga pathian thil siam chu alo oma heti lai hian Linley chuan khovel hi alo hriat dan le angai tu phak ain alien zok dei ti a chuak ta ani Yulan continent hi universe chunga khovel chiar sen lo zinga chuan munte takte ve mei chau alo ni a heng mun zong chunga hian four higher realms Lalram sang ber palia oma chungte chu hell realm shem hun life realm dunna divine realm vanram le adangte anni ahma anhu gates of hell po kha hengram ro puizo ka tanga lo chuak alo ni renga grandpa doring chuan god in thierna chu a hrilhfiah chuya achung bera chuan chief god sovereign god chungnung berber te an oma ani hian lalram ro pui pali chu an siamani an hnuaiah chuan main gods pathian lian an oma an hnuai le chhonga chuan god pa ngai sen level expert zong aya chakjok de te an omani Yulan continent a light church eng ko shan le dark church thim ko shan hroi tu te chu main god thil ti thena rin chan tu te ve an nia sovereign te phei chu thil ti thei chungchuang tak an nia khovel siamemo ti chet emo theina hial an neya thon thupum puya chuan minung chak ber le lian ber an ni ti chuan chu god sword chuan nei tu anei lo awangin Linley chuan athisen far kha chu achunga atitla a floating taking chu sword chu athunun ta ani chural thom chu man nuam le lek nuam tak flexible sword alo ni ta a apu ani hnu hian Linley chuan jisu tia hriat hell realm atanga inheritance chu achang zui ta bok ani Reivak lawa chuan puk pon lama magical beast roll khan an lo ngak renga chu wang chuan Linley chuan ral thuam thar chu enchin atum ta a flexible sword chu achak le ti achiang ngal khop mai olsan takin julai huna sakol om zong chu atha ta mi mai ti chuan pon lama sakol lo khom te chu reilo te chungin an rem ta vekani level 8 flying god dragon lian pui te po chu thei to po chuangai lovin a hne ta mi maya chuti lai chuan arts academia chuan a thian rin om ia le midang te chuan rin om takin Linley lem care sculpture chu an lo la venga veng reng tura an thutiam chu an hlen chuak chiang hle academy chunga khule thuplet ani awangin
zirlai tam tak chuan hriat chian chakna an nei lian hle a then khat lo ni zatok po an bang lo milem pa ngai ve mai ropui tak angalan tir tu mai me ni an rin thu te an lo soya revak lo chuan me yele auction house an manager pakhat chu he sculpture en tur hian an lo thlenga me ya chuan lindia kerngat ani awanga en fi adu tlat awangin ia chuan pho chu arem ti ta a khuna puan chu a phel rual chuan lai hun om zong zong de chu an ngoi ta thap mai le an ma chun Alice lem ro pui tak mai chu alo ding run maya ton shet nga tak me po chu trong ngai na shelovin ading renga anwa sculpture ro pui som dat luk pui khopa lu ani thu soin a fak le ani auction house manager chuan linlia lem ker hi dilam auction turin angen ngala ma se il chuan chu thulu na chu alo siam sak ngot theilo ani chuti lai chuan lindi chu aron thlenga lindi chuan manager hena chuan nge takin auction na du lo thua seya eng angaman to point leiron tumma se Alice lem hi shal atum lo burani manager le me te po in athuluk na chu anja hlea arel ru atha kani chuan auction house kong khar chu ain hong reng don ti hrilin an chua santa a chim hnuah chuan linlia dam taka alo le tak awangin hlim takin eile inan ti hawa ta chuan lindi chuan il hnena baruk klante legendary warblade chanchin hriat anei to MT azota vandoi thlat takin il hian legendary warblade chungchang chu hriat ala nei tlat lo chuti lai chun a thian dang chor chuan linli hnena uncle hillman academia aron zong che a alo kalani ti in a hrila chu thu a hriat ro chuan lindi chuan inlama ke le hun ani to ti a hrenga la Dragon Blood Warrior ani to ti a chungten an hriat huna phei chuan an lom don lutuk ti a hria ani a chu mind level 6 maths examination final exam lo om tur chungchang an soizuya academia mingthang berle number 1 genius ti an hriat tikji chuan chu test chu ama chhon don ani academy dan kal phunga chuan level 6 exam a pass te chu officialin an zilai an zir zo to ti na ania linli hian level 17 huna thlen to awangin he exam ma chon hi aril ru ve bokani atu ka chon exam chu an tran tangeya zirlai zatam tak chu dikzia chezia le arena chunga akapen lai en tur chuan an pungkhom mur maya zertiru te chuan he te sia all sam don no thua hrilhfiah in level 6 illusion beast ko chua ani tur thu le pastor chuan a hne ngei angai tur thu an no hrila ma se dikji chuan mi zong zong abara khai le sakol pakhat chaw ma chon ai chuan poison takin arwalin level 6 monster pali lai ma chon adil tamaya van doi thak takin episode chu heta hian atop le ta ani